kholaya hian pa pakhat a hming robin chu a thu a abula chuan poisa mu in poisa chu an ban de a chuti lai chuan poisa chu alak dona piang chuan atol pia zela a chan po a pia chuan security pahnih lo omin poisa chu khol lai hian an lo thlung ani poisa chu alak dona piang chuan an pot hla zela chuti lai chuan an pia chuan nula pakhat tania chu lo kalin ani hi company pakhata na deal tura ron kalani tania chuan putaran chhai lai vel chu lo mu in thra ti lo hle a security pahnih te chu an ko vaka chuti lai chuan tania kor chu tui chuan an ron the hu thot mai tania po chu arin lo thil dai ani wang chuan alo in ring man lawa tania chu a hu hne hle mai security pahnih te chuan in thiam lo hnekin tania chu an la nui so le ngala tania chu thin rim hle mai security te hne na chuan nangni pahnih kha in zak na nge ka thuam hno zong zong hei i ron the hu ve kalom enge kha tulna ti in a ang bor bora security zinga pakha chuan kha putar kha bul fai kan tuma karon the line nangi ron kalani kha i wan duai hlawani kha ti in alo chang liam maya tania ngai dan chu alani lo hle a karon kallai po in murenga tin kha in bol dan po ni lo kapu hi in musit hle mai an ti a chuti lai chuan robin chuan tania bana chuan alo vuan ve tok ka security te chu ron tong chuk le in helai mun hi kan duty na ni a chu wangin helai mun hi he tiang anga mi top kalnan kan phal lo ni chu wang chun lo bol kan tumani kha an han ti a tania chuanin helai hi kholai ni a nang mani duty na ni lo in duty na chu dor chung kha ni in jak lo mi ti in security te chu a hlau lo hle mai security te po chuan ngoi chu in dor chung lampang chu an pan san ta nga la security te kalhnu chuan robin chuan tania hne na chuan nula kha keima wangin i hu pha vek mai apoi ka ti hle mai an ti a chuti lai chuan tania chuan a bek chu an zen ruk ruka poisa chu ron la chuakin robina kuta chuan an pe a kapu kha i thil ei tur nei nan hmangla por devani ei don nia pek tam tu chaka nei lowa apoi ka ti hle mai an ti a chuti lai chuan a phone chu phor chuakin an ena he katlai pha vek don ni hi an ma ni wang vek kha ni ten om lutuk mai ti in a phun nu a thuam hno te chu an in ena ka hu vek buksia office lut la po ka ni lawani hi an ti a chuti lai chuan abula om robin chuan nula ngoi lok ro loading lok te ti in aip khai chu an zen ruk ruka aip khai tang chuan thuam hno chu ron la chuakin hei hi nula i hak tok ka ring tlat ka pe de yang che han hala office a chuan ikal thei mai thei sin ti in an suya tania po chuan robina thum ma pek chu la in kalome kapu hei ka tai dona ka wakalange ti in robin chu aka san ta ngala apia dewan thlen chuan robin chuan han ko le in nula khongai tekinim hing min hril thei ngem ke chu robin ka ni e an ti a tania po chu ron hoile tin ke chu tania ka ni e kanin mule don nia ti in aka san ta ngala robin po chuan tluang takeni ti tur tiang che i fel hle mai an ti zuya chutia tania kal hnuwa chuan robin po chuan aip chu la in an puwa poisa ani chun chuan ei tur lei tur chuan akal ta ngala chuti lai chuan office chunga chuan pa pakhat rafael chu alo thu wanga ani hian he company nei tu dani alo nga kani dani chu office a chuan ron thlengin rafaelen alo mut vele chuan thianpa ti in alo kowa abula chuan kal hnai watin thianpa accountant khaila thar don ning kan hria thil thadeu ka hrilang che he tiang lampang expert lu tuk tur hi thian nu ka neya chu voina local turing ka tia i thu po kan lama salawa ma sek kan tan he company ta na thani an tia dani po chuan ani mo thianpa ma se midang local turing ke pon kalo ko thowa chu interview turin ania i thian nu chu thatak zetang mo kan company tan hin a rin ta kang mo chu tiang lampang chu a khoi thin tak tak ami ti in an zota chu vele rafael chuan e thipa kan choranga ila hremayang kepon ka hriat chian ania chu wang chuan midang chu lo nar mai ro i in chhir ka ring hau lo ania an ti a chu thu an hriat chuan deni chu an ngoi wangwanga a hnuwa chuan ani le thianpa i soi ang chuan ni ro se midang chu ka lo nar mai nge an ti a chutia soi zo chuan
reception lampang chu han hoin receptionist chu an kowa chu nu po chu ron hoi vatin enge ni sa ti in alo chhon vata voina interview turan rong kal chuan lo tharang che kan puin midang alo la to ti in lo soi meng che ti in de ni chuan an soya receptionist po chuan ole sar iti ang chuan kalo ti enge an tia chu min nu chuan de ni chuan a thian pa hne na chuan thian pa ani chu ni thian nu chu aron kal vele ka hne na ron hruaila thil hrang hrang soi ho tur oma arang theiang bera kanin mu khom nga la ngai nia ti in a room lampang chu apan san ta nga la an hu dewa chuan te nia chu man mo devin office a chuan aron luta receptionist po chu belem chuang lo chuan akal tlang pu ta receptionist chuan ron kowin hei thian nu khongai kal don ti in aron kowa tania po chu handing hal chotin an hoile ta voina hian interview turin ho tu pa ber ka hmudona ani chuan min ko ani an tia receptionist chuanin apoi hle mai kampu ber chuan midang alo la man to chu wangin interview thei to lo ani ti in a hne na chuan an thrila tania chuan awamak ve tuna karon tlai lutuk si lo wa midang alo la man mo an tia receptionist chuan thil danga chang lo chuan a hrim thrimin he office he company hi mun zom takani a kan in cheina po hi kan in uluk viawani ma se khati mai mai khan nang chui rong kalania awamak ve an tia tania chuan nia apoi ka ti khop mai accident thila wanga nia solai sonin ka thuam hno ka ti hu vek maya ina in thlak na hmun om to si lo chu wang chuan ti hian ka rong kalamai ni khongai takin min hrethiam don nia ti in ngai dam chu an dir nga zung zunga chuta han tong chok la in tania kania ti pa in chibai an tuma ma se receptionist chuan alo chibai du mi alo thian nu ka soi to kha tuna chun kan pu in midang ala to a chu wang chuan helai hian ti tur nei to lo tuna hian police ka phone don nge nang mai ni chok don an tia tania po chu lung hnu takin engma soi lo chuan pon lampang chu apan ta zal zala chutia pona chuak chu receptionist chuan enjui lo ti chu dar thalang pe na tang chuan a enjui renga receptionist in enjui to lo ti hria chuan kongkhara chuan kun lutin reception thu mai che mu thelo tur chuan kun zelin company nei tu office lampang chu apan pheita a chuti lai chuan Mr. Bin po teni poisa pek mang chuan changtui tak chu lein tuiti tak hian a ei tuam tuama changtui hnai ei lo na rei to boka ei man hla chu ati hle mai chuti lai chuan abula chuan papakhat hi lo kalin e khai a thempa iwa ei tui big ve khoimi nge khatiang kha le nei nei a ti in aron zota e khai thempa voin chu ka van nei khop mai nula pakhat ka tong hlawa ani chuanin ei tur leina min pe a chu chuan chang hi kan le ni hi voin chu ka van nei ni ni hi ti in robin chuan an soya chu pa chuanin i van nei tak zetani chu ke chuan khatiang changtui hnai kha ka ei lo na rei to lutuk ma se entike mo chu kalai ve nge chu ka ring an tia robin po chuan ke po he tiang hi voi khat ma kala e lo hrim hrim ma se vo in chu poisa ka nei chun chuan kan le ve a hei alo ei tlak phian mai rin ai takin ei pot lowa kapur ve trep to mai lo koro hantem ve chin ro iril tram to ngo tang ti in an hui nai a chu pa po chu rongkal na in khoi mo ni le ipal chuan kalo enge an tia chang chu an ban de a ma se robina rin lo thila thleng tatat mai chu pa chuan robina chang chu lak sak mai du tok lovin ai khai chu alak sak thuta thok le khata atlan ta dai mai robin po chu rang takin a thuna tang chuan thovin chu pa chu a ta ngala ma se chu pa chu tlan chak em awang chuan robin chuan a phak talova office a chuan dani rafael le anlak thar melo ta chu thil eng ma soi chuan an lo ti ho meka chuti lai tak chuan an room a chuan tania chu ron lutin Mr. Dani apoi hle mai ka ron tlai dewa hei interview turamin ko ang chuan ka rong kolania antia Dani chu ron hoi chuakin animo receptionist a khani ron report hrim em ti in anzota tania chuanin o reporte engkim chumin hrilveka ma se nangin min ko miau sia karon kalani antia chuti lai chuan rafael le melo chuan ei lo mel deuh hian an lo mela den i po chuanin tani apoi ka ti hle mai ni e ka ko nge chelom ma se ron tlai lu tuka hei helai hian melo thua melo hi rong kal to bok sia chu wang chuan he na accountant na thok tur hianin
miloi hi kalo la fel ta ni imi hria thiam na ka ngen hram hram e ti in an soya chu ti lai chuan an lak thar miloi chu alo ni var vara tania chuan ani le Mr. Deni na ro khi entikange om le ang entikange kalo kal le ang ti in an zota teni chuan tania ni e a om le vele chuan ka rang ko le watang che nang chu ka mel hre te nia helam pangpo hi itimi ti chu ka hrialom ma se tu na chuan ka soi tong khan midang kan lo la man tlatani mi hre thiam hra mang che an tia chu mi hnu chuan tania pa chuan ole ti in a chu san ta nga la tania chu hnu chuan Deni chu ron tong chokin kha miloi hriamo ani kha ka ko to nia ma se ka thian pa Rafael hian a du sak tlat mai che chu wang chuan in kan company tan thei to bi chhu tur ani ang an tia e te reng mai sar i tan thei to pa chhu don alom he tiang lampang chu ka thiam ve zong ania ti in milo chuan an suya ani chuan wen tan chuan du tok photila nakina ni danga meeting kan nei le don nia tuna chuan kan na theu thokong u ti in July mun chu an chua san ta hloma tani chokta po office chu chua san trepin receptionist bul chu atlenga receptionist chuan lo mu in ṭhiannu lokolokte ti in an kowa tani chu hoiletin receptionist chuan nangkha ka chhuat tir to chen lomi engtin nge helai hin local le ti in an zota chuti lai chuan Deni chu office atang chuan on chuakin tani lo dinglokte ti in tani chu aran kowa tani chuan engen ta Mr. Deni alo ti vata Deni chuan tania hilai kan office mun hi kan uluk ve veu meya kan in cheina po kan uluka ma se tu nei rong kal dan hrim hrim kha chu interview tur pe anglo amak hle mai an tia tania chuanin ani khop mai Mr. Deni ka rong kal lampanga accident ka tok pal hlo maya ka thuam no hu veka chu wang chuan ka in thlak man to lo ani apoi ka ti khop mai ti in ponlama chuan chhuat tum chuan akal ta ngala chuti akal chu Rafael local nen chuan anin su pal ta hlawa an file ken chu chuta chuan an thlau ve ve a Rafael chuan phim phut ta che kha file te khai ti chidona lom ti in an hawa tani chuan en reng rengota ngoreng chuan chuta file tla chu chhar dunin file a chhar zo hnu chuan pon lampang pan chuan chua an tuma ma se kong kharbula chuan thil intar mutlat thalak lo intar chu an hmu chuan ameng phok chiang hle mai a hmu to hnu ni ti chu a chiang hle a Deni hena chuan Mr. Deni hi tunge ni i hmel hre ta mi ti in an zota Deni chuanin hi ka pa ni a ka company heti alo hlotin theina po hi ka pa wang vekani ti in an soya chu thu an hriat hnu chuan tania chu an in ngai tu wangwanga ma se chu tian ngai tu lai tak chuanin receptionist chu ron tong chuakin ṭhiannu khongai takin chhuak thei to ngem an tia tania po chu engma soilo chuan banga intar thalak chu ngai tu reng chung chuan office chu a chhuat san ta nga la tania chhuak ta po kha man hmu takin Mr. Robin a hmuna lampang chu a pan ta a chulai hmuna chuan security chu lo om le in security po chuan tania chu alo en vata tania chuan security hne na chuan kapu khongai takin helai putar tugun jinga mi kha khonge kalihriam milo hrilte ti in an zota security chuanin engdang ma chang lo chuan inal hle mai a an lo te rungota chuta a thiam pa chu rong kal ve in tania hne na chuan eng moi soya tugun jing kha min an khum hrepan ni lomi tuna min mo le simo engma kan hena hin hriat turin nei lo engma kan thil don lo che an tia tania po chuan engma sei lo chuan a kal son le ta ngal de a tania kan hnu chuan security pakha jok chuan tania chu ron kowin nula lo ding lokte ti in an kowa tania po chu ron hoile le vatin security chuan enga momin pela ti chuan a kalna chu kan hrilang che an tia tania po chu man mo devin an hnen chu aron le le ngala security chuan poisa tlem temin pela kha putar kalna kha kan hriania ti in an soya tania chuan aipte chu an zen ruk ruka a poisa nei chun chu romphor chuakin security hne na chuan an lek pheiwa a kha he ani le kha khala ula khunge kha putar omna kha khungai takin min hril ro u an tia security po chuan poisa chu han la in i fel hle mai ti chuan ei tur kan lei ve thei don ni hi so lampang a sona kala a kalna rilu tuk lo ti in a kalna lampang chu an ko hmuwa tani po chu chu lampang chu pan ngalin security te po chuan poisa an han hmu chu an lom dun hle mai
Robin po kha papa khatin na be kalak sak tak dei wang khan awum phasi lewa lungnur tak chuan kholai a chuan akal nak naka chuti lai chuan tania chu a hnunga chuan man mo taka rong kalin Mr. Robin chu aron ko voka Robin po chuan chutia nulai na rong ko chu lo makin enge nita nula ti in alo zota tania chuanin Mr. Robin ivan ngui melve enge omzia ti in an zota Robin chuan ipoisa min pe khan changkalia tuipo ka ti hle mai kabula hian ka thian pa pakhat hi rong kala ani chuan e chak ve hle a ka khongai chuan ka e tir ve a ma se changpo chu e ma chuan ka bek chop chuan changnen chuan atlan ta de a ko phal box si lo chu wang chuan in ka buai ni hi an ti a chu thu an hria chu tania chu a thin rim hmel hle mai chu pa chu khoilama nge kalti in Robin hena chuan an zot ngal zung zunga Robin chuan a kalna lampang te chu an ko mua tania chuanin ani chuan kan zui ngalang kan lak sak le ngei tur ni local ro ti in abana chuan ka in man mo takin chu pa kalna lampang chu an pan dun ta ngala chuti la chuan Robin a chang lak sak tu pa po khan in pakhat bula chuan thu in chang chu tui ti tak hian a e tuama abula chuan tania le Robin chu rongkalin ani chu anon en thla a tania chuan Robin hena chuan sopa so ni em anti su su a Robin chuan o sopa ngei so ni so a chang ilai po so ka chang le ni so ti in an thrila chu vele chuan tania le Robin chu alampang pan chuan an kalwata chu pa po chu alo pu chiang hle mai Robin chuan aip khai chu man mo tak chuan alak sak wata aip phai chu han hong zung zung in thalak chu la chuakin chu thalak an mu chu alom hle mai thalak chu oma chuan apom ngal vung vunga chuti lai chuan in changlak sak tu pa po chuan an ni ron che dan thu chu makti in alo en ve renga tania chuan Robin hena chuan Mr. Robin kha khai wa hlutom ve a ti in azota chumi pa chuan tania chuan Robin changle bek lak sak tu pa chu nangkha izak che na nge ti in an ngala chu pa po chuan hlau takin an ni chu atlan che san ta ngala chumi hnu chuan in tania chuan in Mr. Robin engmo kha thalaka enge omzia ti in an zota Robin chuan he thalaki ka hu pa thalaka nia ka ro khop mai kan pahni kan thalaka ni nge an ti a tania chuan kalo en ve theingem ti in en an dila Robin po chuan phal takhian kha en ro kan pa fa ano pan lai kan la ka ni kha an ti a chu thalak tania mu chu ameng phok chiang hle mai hi in pa fa mo ni a if pa hi ka mu chiang ani voina khanin ka mit ngei hian ka mu ni office a ka kala office a chuan I thalaki a in tar chan po ka zota ma se ka zo thuilo ani chuanin ka pa ni hi ti in mi chang ringot ma se ka rong kal san dei ni ti in an soya chumi hnu chuan tania chuan Robin abana chuan han huanin lokoro tuna chuan office ai vakal fatang ani khana mu chak to che ka ring tlatani azong che ti ka hriani an tia ma se Robin chuan a lo du hau lo mai ka fanu tania ka kal theilawang ka fa pa chuan min la hre mai theya ma se ka fa pa chuan min huani an tia tania chuan a ho hau lawang che huwa che sela chuanin kha thalaka office a khana tar hau lawang lokoro kal fatang ani pana mu chak to ngotang che ti in Robin chu atur ta seka Robin chuan lo hnar le in tania buite thil hi engki mi hrelawa chu wang chuan ka fa pa hian min ngai mo min mudu mai te ringot ani kha ka fa pa hi ka khongai sin ma se ka ngai thin boxi keipon ka hmule chak lutuk tuna engdin hmuna nge din ti chu engma chu ka hrelawa ka fa pa hian sum do na chak em a company te po din ve chu a chak thin ani chumi tur chuan keipo chuan ka thei top chuan ka fui ve thina ma se sum le pai ka nein atin boxi lo ka nei ang chu tan chuan ka sengral ve thina chung poisa chu abei tham thin khop mai ma se ani chuan hriat lo tam tak chu anei ani ka fo tan hian engma ti sak lo chu ka hre ngoi ngoya chu wang chuanin mun danga jin hlanin kan in chu ka hrol ta ni chu ka hrolna zong zong chu ka fo pa kauna chuan ka da veka atan ka da veka ni ke chu ti hian kholaya wak ro lai turin ka kal chuak ta topa ka fa palo ho hnuwa in hona nei lu tu chu engtin nge ngayang ti chu engma ka ngai to phak ngam lo ani ma se ke chuan in thiam na pakhat chu ka nei ve tho a chan chu khang poisa zong zong kha ka tan engma ka hmang lowa
ka fapatan engkim ka da vekani azin alo ho khuna chuan ka hmu hre em a chu wang chun ke chu ka tlan bo ta deya ti hian helai vela hian ka wak vel tamai mai ni ka fapa chu aladam ngeim ti chu engma ka hrelowa ma se isoi wang chuanin adam ngei ni ti chu ka ring ngetlatani helai hmuna te sum don na ron din hi ka ring phalo reng renga ma se helai vela ron om chuan ama hmutur chuan arukin office a chuan ka kal tho don ni tuna chuan boite ka kal theilawang ti in tania hne na chuan an hrila tania in Mr. Robin a chanchin chu tinga an thra chiang chu Mr. Robin chu alai na chual hle a fapatana a in pek na sajia chu a hriatin a hnuka ul hial zawkani tania chu ron tong chuakin Mr. Robin ifapa chu ingai ango chu ni lawang tuna chuan ni helai hmuna hian sum don na ron din ngeya a fel hle mai kipo a hne na interview tura kal ka ni a ma se midang an lo la man to a ka vui nge ni ma se ka soi to ang khan chu office a chuan ka let vele chu ngai ni a chan chu nang le ifapa hi in mule ngei turani ifapa chuan angai che ti chu ka chiang alom ka soi to ang khanin banga I thalak ngei hi intarin tunge tia ka zo khanin atong kama I hming alam dana khanin angai che ti ka hra theini lokal rokal fatang ti im ai khai chu alak sak zungzunga Mr. Robin po chun lo du ve main man mo takin office lampang chu an pahni chuan an pan dun ta a Daniel Robin te po chu office chu thlengin office a chuan man mo tak hian an kai lu du na Daniel chuan an thlek dak taka chu ti lai chuan receptionist chuan lo bia in enge ron ti don ti in lo be wata an pahni chuan an hoi rol thot mai Daniel chuan in tawhhnu khongai takin min hrathiam hramte Mr. Denny hi kan hmu ngei ngai tuna kabula om hi apa ni a chu wang chuan apa hi ka hmu ti rangai ni ti in an thrila receptionist chuan in nang nu hi a hma pon buai nei ron siam to kan hotir to che nei lomi tuna nge ti buai na dang ron siam le ringot ti im alo vi na tania chuan in min hrathiam hramte tuna chuan thil dang dei ni apa hi ka hmu tir ngei ngai ni ti in an thrila chumi zo nu chuan tania chuan Robin hne na chuan Mr. Robin lo lok ro ka wa hmu nge ti in akal ta ngal dia chutia tania kalta chu receptionist po chuan an au zia ma se ding tu chuang lo chuan akal ta ka wangin man mo takin tania chu a zui ve ta ngala Robin chuan chutia tania le receptionist in chu a en liama chulai hmuna chuan in tla hrung tak hian tania chu alo nga ka chuti lai chuan Rafael le Melo chu ron in belut borborin an hna chungchang vel chu an ron soiluta an pahni chuan in belut borborin Rafael chuan file chu a ena chuti lai chuan Melo chuan an hma a Robin loading rang chu hmu in a in thuam dan chu makpo ti hle a an rom kal chu Mr. Robin po chuan lo hmu in tla hrung tak hian alo mel ve trok a Melo chuan Mr. Robin a hne na chuan kapu ngei du a helai hmuna hian enge ron ti in an be masa a Rafael po chuan Robin chu han hmu in adin chil ngala kapu helai hmuna hian engmoi ron tia ti in ani po chuan an zota Mr. Robin chuan in e khai pu te u helai hian mi ka nga ka kalo omani ti in alo chang fel maya Rafael chuan tu moi nga a helai hmuna kha tiang thom no top takai ron lu ni helai office te po iti no kalom iti top lu tu ti in an hawa in tla hrung takin Robin chuan ka ti palani ti chawin alo changa chuta Rafael bok chuan in khongai takin office min chua san ro helai hian mi ngai nei ni pona son lo hak pe che helai hi chu athiang he machine office chung ani hi ti in an thrila chu thu a hria chuan Robin po chuan engma seilowin pon nampang chu apan ngala Rafael chuan rim chia ti mel tak hian a hnar chu an hup zuya Melo po chuan enji rangin putar top tak ani kha an ti zui rama chuti lai chuan Mr. Denny po chu office chunga chuan lo omin lekha ajiak mulmola tania chu room chunga chuan lo lutin man mo tak hian aron tlan luta Mr. Denny khongai takin min hrathiam hramte ka tong hi ngai thate thilpoi mo lutuk sil tu chekani aron ti lut bora an hunga chuan receptionist chuan ron zui lut ngalin sir min hrathiam hram ro ron kal lo turin ka tia ma se ron tlan phuta hilai mun hi ron thleng manani hi ti in thupa an choi ngal zungzunga Mr. Denny chu muangchang hian akut aron phar chuaka chuta ron tong chuakin nang chu tani ho to mu ka tia
enge rong kalena chan enge du ti in alo zot nga la tania chuan Mr. Deni thilpoi molu tukani office kong khara khan ipa thala khai ta tiro ti in an zot te te a Deni chu handing hloin awa ho mai take o thilpoi moi te ka pa thalak chungchang mot enge ron soi chu ti in an zot chun zoma tania chuan chu nia ka hre chian du chu kha ipa nge ani chuan ipa kha aladama keima hian ka hmu ni ti in an hrila dinian chu thun hre chuan makti hmel tak hian ading ka ho ringota engma soina chang renga hrelo chuta tania chu ron tong chok le in Mr. Deni dot ka soi mi elawania ipa kha ani tak ani in chungchang thu po enga ma chu min hril nuala chu wang chuan helai hmuna local tur hian ka soma ma se ni chuan a hre khop mai utar fel takani a ka thlema tin ilangai zia po hi helai thala ke tar dana po hian ka hria ke pon chu ka hril vekani karon thlem thei hra mani helai hmuna local tur hian ti in an hrila Deni chuan na tam tak kania dot min hril mi lo mo tuna hian min ti boile mai nge ti in an zota tania chuan dot ka soi lo tak zetani kan pahni nge hian helai hmuna hian kan rong kalani reception na tuna mi lo hak me kang ti in a hrila chumi zo hnu chuan reception lampang chu an pathum chuan an pan ta nga la reception an han thlen chuan rafael melo chau chu an lo oma tania in chutia an pahni chuan hmu chu ma ka ti hle mai an ni pahni chu zona han zotin khunge Mr. Robin kha akal tak dei ti in an zota rafael chuan lo changin tuma helai hian oman om lo reng kan pahni hian kan hna chungchang kan lo soi ni ti in an hrila melo po chu rong tong chuakin helai ka thok hi ingai theilo viawani mo I thok cha ka ni chuan ka kian mai don chu min le ti in an nui sanga tania chuan chung lampang chu ni lo helaya loading putar Robin kha khongin kaltir ti in an zot le a an ni pahni chuan helai hian kan pahnin kan ron luta tuma helaya hian kan hmulo reng ani an han ti a chuta Deni chu a thin rim ta hle mai tania chu han kokin tania helai hmuna hian min ti boi tu reng in ami local na kan thok duwa chu tiang kan hna tho chu iron ti boi ni khongai takin dot min hril to sung che atirin hadil tur chuan ka ko ngei che a ma se midangin na chu an hmu ni na danga om chuan ke chuan ka rong ko le meng che ti in ka hril che ni lomi tu na min ti boi le nia na tam tak tho tur kan nei ni chu wangin khongai takin tu hnuam min ti boi to su I dot min hril wangin be se na thar kan nei pha arang theang perin office chu san hal ro ti in thu chu an pe a tania po chuan engma soilo chuan office chu ngoreng chuan a chua san ta nga la tania chuan hnu chuan Deni chu amu ta fu lolo receptionist ne na chuan I hnawa thoro ti in atil nga la receptionist po chu man mo takin a thutna lampang chu apan nga la ama Deni po chuan a room lampang chu ngoreng chuan apan ta nga la kholai chuan Robin chu kho haramel deuh hian lo thu in a hnunga chuan tania chu localin tania chu abula chuan aron thua Mr. Robin ngatinge office ke lo chu san deya karong kallein ka hmuto lo che an tia Robin chuan nia khalai khan mei chele mi parnong kala bal min ti hmel in rim chia min ti hmel a helai hun hi chu kan che thiang hlemasin mi nga in ei ni point pona lo wangak ro ti in min hrila ke chuan zak takin kha office kha ka chua sanasin ma sela pona lo ngan tur che ka hriat lo wangin helai hmuna hian ka lo ngak mai che ni ti in Robin chuan an sei zunga tania chuan ani mo an ni kha office thok pe an ni a room atang kan ron chu in if pa nge chu ka ron throi chu ka min ron zui chu ka ni khalai khanin an pahni khan an lo dinga I chan chin khongai kalna ti in ka zota ma se nangma an hmulo thu hlirin min changa khalai hmuna khan zak takin min siamani Deni hne na chuanin nangma ngei ka hruai thu ka hril po chuan a oi thei tatat lowa a chan po helai hian a tia ka hril wangani ma se kan ron thlen chuan ni lo om to chi lowa Deni chuan min hau hrep pha zak takin office chu ka ron chua sana helai hian ni lo om rengani hi an tia chutia thil rang te an soi lai chuan an pia chuan Deni chu rong kalin Robin le tania te ti lai chu aron huwa a kal lai chu ading chot mai chiang deuh hlekin an bia chuta tania chu ring taka han kowin tania ti in an kowa tania po chu lo hoile tin mumchang hian an dinga Robin hne na chuan
ก็ว่ากัลลูกงตาขันลูอมรังรอก็ว่าเบลลูกงโซปาโซตีอินนันทรีละตอนนี้ชวนเดนี่ลำปังจูอปันเพย์ต่างหาละเดนี่ชวนอินลูเบงหาสกกินก็รอนจีเจลอมก็รู้มาก็ทุเรนัวทิลตั้มตักก็ไงตัวนังมาฮีมิรินตลักตะกินี่ก็ริงตตานี่อาชันจูอีเมลจังขานินโดติสวยเมลลูตตาจูวางชวนก็รอนจงเลเจนี่ฮีโซลายทูโซก็ป้าจูนี่ตีอินมิสเตอร์โรบินจูอันกกว่าตอนนี้ชวนเดนี่บ้านาชวนหันหัวนินมิสเตอร์เดนี่ดูน่าชวนอีป้าจูอิมุทัยโดนตายอีป้าเงยนี่โซวักลโรอันตีอะเดนี่ปอจูกัลหาลินสุดที่กัลไลจูตอนนี้ชวนเอ็นจีริงอะเดนี่จูมองจ้างเฮียนอาป้าบุลหลัดเดือดเล็กชวนอันทรัวริงวักเหล่าเฮียนกับป้าตีเฮียนอันกว่าโรบินปอจูจุดที่กับป้าตีอะกูตูอันเรียชวนเลลำปังจูอันหอยวัตาอันปันหิชวนอันชุดนาตังชวนอันดิงรัวทวตาเดนี่ชวนกับป้างัดติงเงมิงกัลบูชันเตียกะซงนัสลตุกเจลอมกะง่ายโตลตุกเจตีอินอปานเฮนาชวนอันสวยจุดตาโรบินจูรองตองชัวกินก็ฟ้าป่ามินฮอมีเอโลมีอีรอนฮงอินเดลเองไม่ในเลวะกันอินค่ะเกยชวนกะเลวสัลเวกซีอีรอนฮงอิสิลาไฮโดนตุกติจุกเสียข้างค่ะกับหงงำเลวนี่จูฟังชวนกัลบูชันได้เจนี่ค่ะตีอินอันสวยเดนี่ชวนกับป้าข้างซงค่ะดูนัวอิตินัดฉันจูเองกิมกระชัวเวกันนี่เกมันซุ่มโดนเตกจากมาเสอิซุ่มเล็บไปกันมังโซโตเสียจูฟังชวนกับบุลจันนันค่ะเกมาอากาวน่ะอิดาเวกันนี่ข้างซงค่ะนั่งอินกตันอิลูบัวใส่โลกันนี่อะจูเกยเฮียนกับเราเทียมฮาระอติราชวนกับฮกุบไม่เจกรอนหงะอมนัตูกันนี่บกสีเราอิเมลหมู่ตัวแรงอมบกสีเลยวะข้าติคันกับข้อสอบโนอะมาเสซุ่มโดนนะบุลกันตรันเสาคันก็เกาหน้าปอยสาวซงค่ะมักกติเลนี่มาเสกันไงตัวเจียนชวนนังมาบักฮีอินิเทลติกเสียป้าคงไงตะกินนังเฮียนมินไงดำจกโรข้าเลเจนเสียอมติดตะกินกะโลเซียมเจ้ากะโลจงมุฮาร์เจนี่คงไงตะกินป้ามินไงดำมังเจตีอินไงดำจูอันดีละเราเป็นปอจูรันตรงชัวกินก็ฟ้าป้ากับมังไงลุตุกเจสินเอ็งมาทุเจียงสิเหลาเจอินก็กลสันตรงดเจียอากาวน่าชวนนี่ข้าอินกันอินมันข้ากระดาเวกันนี่จูเอ็งตีกายหมดชวนอิเชียชัวจูกระริงแรงอันนี่ก็ฟ้าป้าดูน่ากันอินมุเลเทีกะลมเล่ไม่อันตีอะจูมินูชวนอันป้าฟ้าชวนลุงเชตักเขียนอินกูอินอันจับดูนะตอนนี้ปอชวนอันเปียจังชวนเราเอ็นเริงป้าฟ้าอินง่ายตักอินมังไงตักะอันหันอินกัวจูอามิตุยจูดังเสียงโคตรเราลุงเชตักเขียนเราจับเวจอยะอันหูเดว่าชวนโรบินชวนตอนนี้ลำปังจูรอนหอยน์อาฟปันเฮน่าชวนก็ฟ้าป้าตอนนี้เฮียนมินปุยนัสานีโออันนี้อมเหลาเสตัวนับพอเฮียนกันอินหุกเฮลโลไม่เทนี่อีบุลาโลกัลตัวเฮียนมินส้มลุยะเกยชวนรองกัลก็เสียมันนี่อินออฟฟิศอาปอคันก็รองกัลมาเสไม่เชื่อเลยไม่ปาคันมินหดชัวกันนี่อันนี้เฮียนขลายมุนาคันมิรองกัลปุยะจูมินนัวฮิตาเฮียนมิรอนจุยเล่สามมันนี่ฮีก็จูงาเฮียนตัวนี้ฮีอัฐเตเนียอันนี้เฮียนเว้นจะมาปอคันช่างเลยนะตัวมินเปีย security ละกับปออันนี้เฮียนมินชนะอันนี้ฮีอาหูเวกพาสินจูวังจวนไออินเตอร์วิวนับปออากาศไล่พานี่จูวังจวนอินกตานเฮียนอาลุตุกะตินอปอยสามินเปกะช่างกะเลยเละกะบุงรัวปอมินลักสกะอามาตเนียบกเฮียนมินจุยปุยะมินลักเละสักสินกะจุงอาเฮียนตเนียฮีอาทางงอยนี่ตเนียบุยเตอีจุงอาเฮียนกะลมลุตุกันเนียตีอินลมทูจูมิตุยตะปูเฮียนอันทริละตเนียจูรอนตรงชัวกินไข่มิสเตอร์โรบินก็ลมปุยลุตุกเจ้าที่ข้าชวนอิฟปาเนนลิมตะกินอินข้อสัตย์ยังอ่ะตินมีทิลเป็กแรงอินง่ายตัวโดนแล้ววันนี้ค่ะก็ลมปุยลุตุกเจ้าเนี่ยเองมากกระจุงอาเฮียนลมทุสวยง่ายเราแรงลิมตะกินอินนมดุนตัวโดนเนี่ยกังกัลพอตังเงตีอินอากาศสันต่างหากละจุดที่ตันเนี่ยก็จูมิสเตอร์ดินี่ชวนตันเนี่ยคงไอตะกินเราดิ้งเตะตีอินอันกว่าตันเนี่ยพอจูเราดิ้งงาลินเองนี่ตาตีอินอจางเดอุเฮียนอารอนชางะเดนี่จูหันตรงชุนซอมเลยอินตอนนี้ก็เราริงสวลเสียคงไอตะกินมินง่ายดมังเจออฟฟิศไอรองกัลคานมินตีบวยตุ้มแรงอินไอรองกัลตีอินก็เราหาวครับเสียมาเสกันป้าฟ้ากันอินมูเลทีนันเฮียน
nang hian na nasa takini thokani ke chuan min ti buai tu ka ngai chia ma se nang chuan I hnawl nangma na kalsanin kan pa fa hi min pui ani chu wang chuan ka thu soi hi mun dewin lo ngai thlaro ke hian kan office a na pek che ka duwa chu ma se nangma du dana ni ang a ma in na deal turin ka ko chia ma se midang ka lo la man to ani kha na ngei kha tu na hian thokla ka du ni ma se thu ni a chu I pom le pom lo chu tu na hian I ku tain khate ti in an hrila tania in chung thu an hria chu makati hle mai an pa fa chuan a en renga an huwa chuan eng mo mi ser dini soi kha ti in oilo mel deuh hian an zot le a dini chuan ni I ring lo mai thei ma sela tu na hian kan hrin non leng che tu na hian ka office a kan company a accountant atan ka du che chu min pom sak theim ti in an zot le a tania chu anui var mai lim takian o ka pome ti in aron sei chu ka chu mi nu chuan an han in chi bai te a rubin po chuan alom pui hle mai deni chu ron tong chuk le in he na hi tania nak tu ka tangin ron thok don nia vo in chu huna laklo to a tuna chuan kan pa fa hian kan kalsan photang che ti in tania chu an kalsan tanga la tania po chuan an pa fa akal chu nung lampang atang chuan an lo en ve a chu tiang kal liam nu chuan tania chu alom hle mai van lampang hi a en wanga pathian hna atong trai tanga la office a chuan dini chu le in Rafael le milo chu a hau ngal bora eng vangin nge nangni hian dot min hrila he office a hin kapa nge chu arong kala nangni chuan musit takin pona in hot chu kani kha a thuam no a top ti in pona chuak turin lo ti a helai hmuna kan rong kalin nangni chuan engma kan hmulo ti in dot min lo hrila ni kha te ni kha kalo ring hlel mana ani po kha ka hau mana ni kha in thiat ve kha ma se tu na chuan thudik engkim ka hravek ani kapa chu helai hmuna nge hian a rong kala kapa chuan in lo ti dan zong chu min hril vek ani kapa ka hmu theina konga hian katana poimo em chu tania ni tinani kha ko office na deal tur hian ka ko ti in hreboka ma se thian pa I thian nu hi nang chuan min du sak pui zo ka ni kha ma se in tong kam in che dan hi arukin ka en thareng chewa katan hian in thokani lawa nang ma ni tan in thokani chu wangin vo in atang hian he na tang hian nang ni hi ka bana cheu ka thian tha pon ni ma la ka na a thanem ngai pui tu hi katan chuan an hlu ni chu wang chuan tu na tang chuan na tang hian nang po ka ban nga la che khongai takin office chosan ru ti in chosan tur chuan an ti nga la anni pani po chu engma sei lo chuan office atang chuan an chuak ta nga la ole athen chuan chumbung kan ti le om mangetro ma se video dai chin ani box si a kha ba khan siam box si lawa khati jong khani le mai ro se o sir tu le ngai thatu jong te in zawai chunga ka lo me in zawai in hun man luam le vek ule